Keimah Pu Sarsawmtea Bungriatna CCK Lalchhuan awmi ziak ngaihthlak chhunzawm ang aw. Christinai chu pawmin a pen pui pawk pawk a. Ka rilruna lutuk chu thu thlan hnawkin a vawikhatna atan hmangaihna avangin ka tap chhuak ve ta hial. Ka mit ka chhing ve tak na a, mutthilh chu khawi lamah meng chuang lovin ka meng kur a ni ringawt. Ka chahna avangin ka mit ka meng tha thei lo nen. Ka hmuh lai ngeiin a duhthlanna lamah ka la. Min duh lo a nih pawhin tha taka min hnar tur a ni sin. Khatia midang a thlang zawk tih lantir lo khan a tawpna chu ni lo hram se a lo kir leh ka ring tlat, a lo kir leh ngei ngei ang. Christinai bulah khan a hlim lo, ka bulah chauh a hlim. Ka biang ka dawm leh thin a, a duh vanga min beng a ni lo tih ka hria. Ka taksa na te chu ka palzam thei, mahse ka rilru erawh ka palzam thei lo. Naupang nih that leh mai ka duh. Ding dawng, ka room atanga chhuakin kawng ka hawng a. Ka nu leh pa ten chhuah lawk avangin mahni chauhin inah ka awm a, kawng ka kalh daih. Tumah lo leng lut lo se ka duh. Mahse nghaki erawh midang a ni lo va, ani hi chu a tan kan in hi inhawng reng. TV hmaah kan thu a, nizan thil thleng ka hrilh ve vek a, ka sawi zawng ringawt pawhin ka mittui a hnam thei. Chap awlsam tak mi ka ni lo va, eng emaw mai maiah ka chap ngai lo. Thawveng tha ve tak ka ni a, mi pawi sawi zawnga thawveng erawh ka ni lo thung. Tawng thei hle mai ila, mi pawi sawi ka hlau thei hle bawk. Mahse ka mittui a tlak a ka chap a nih chuan ka na tawk ve hle tihna a ni mai. Tunah hian ka na mek. Dingdawng engtia tih ngei duh? Engtin mah? Enga? Kut a thlak man che chu a tuar ve tur a ni. Kut thlak theihna che nei lo, Nghaki chuan a ti chang fak. A hmelah thinrimna a lang thei a, a inseh ruh teuh avangin a bek a pawng tawlh tawlh. Nghaki i lungngai nih kha, a lo kir dawn tih hi ka chiang, ka ti chiah chu. I mawl em ni? I ngaihtuahna kha hmang rawh. Nangmah ni lovin midang a thlang a nih chu. I hmuh lai ngeiin a pan a ni lawm ni? Sehchilh nawk nawkin a ti a. Inthunun tumin boruak a hip let kawk kawk. Christinai kha tluk vang alawm, tlu lo se chu pan miah lovang, ka ti zawi sap a, Nghaki thaw ri hraih. Kut a thlak che, chu chu pawi ti lovem ni? A ex hmaah kut thlak che in a ex zawk chu la buaipui thei a ni lawm ni? a ti leh charh charh. Ka lu ka thing nar nar. A lo kir dawn a ni ringawt. Min mamawh tih ka hria. Tunah pawh hian a bula awm turin min duh tih ka hria. Engtiang pawhin awm se, ka chungah eng thil pawh ti mah se ka ngaidam zel ang. I aa tawh nih kha. Ka aa lawm, nui sakin ka ti a, ka mittui ka hru tawk tawk. Hmangaihna tluan tling lo tura a in inham tang reng turin ka duh lo. Keimah hian a damna tur hmangaihna ka pe dawn alawm, nui lui sakin ka ti a. Beidawn hmel zetin nghaki chu check tlawk tlawk. A damna tur hmangaihna pek ka intiam tawh a. Min mamawh hun a thlen apiang a, hmun hla taka min zawn a tul loh nan a bul hnaia awm reng turin ka intiam tawh. Mahse ka nghak ang. Keiman ka pan lo vang a, min pan hun ka nghak ang. Ka lama a kut a lo phar chhuah hunah ka lo vuan vat ang. Nghaki nen chuan ngawi rengin kan awm ta reng a, hrehawm ka ti. Kan pahnih kan awm dun tawh chuan a reh diak ngai lo. Nghaki eng ei ei duh? Boruak tih zangkhai tumin ka bia a. I duh duh ni mai, a ti zawi sup. En pawh min en lo va, min ngaihtuah lutuk tih ka hria. Keimah vangin a rilru pawh hah ve ngawt ang. Noodles kan chhum ange aw, ka ti a lo bu nghat. Noodles chhum turin choka ah ka kal a, kan thian dun awm dan chuan min ti na tel bawk. Noodles ei lai pawhin min be lo va, a ngawi reng. Han ti ti pui tur ka hre thlawt lo chu ka inhaw hlur. Sawi tura pui ngah tak si hian tunah tak hi chuan ka hre thlawt lo. Kan haw nge lo tap tawh lo la ti supin min lo kuah a. Kei pawhin ka kuah let ve. Ka thian a hlim thei tak pawh ka ti khaw lo zo vek. Chhuat hnawtin hmun hnawk lai ka ti fai a, ka rilru erawh a pik ngut ngut. I inkhawm dawn em? Dawn lo mai ka ti a, inkhawm pawh ka phur lo vek tawh. La zirin ngai lo vem ni? Ka nu pawh chuan a lo ti. Kei chuan, Ka zir tawh lo mai ang, ka ti a, ka nu leh pa pawh chu inkhawm turin an kal ve ta mai bawk. Ka room ah ka inkhung a, khumah muzang thalin inchung ka en kar. Ka thaw halh halh a, tih tur ber ka hre lo va, sawi tur ber lah ka hre lo. Tuna ka rilru put hmang leh ka awm dan pawh hi ka sawi chhuak thiam lo. Ka na tih bak sawi ngaihna ka hre lo. Ka phone lo ri chu banin, Ka pu, ka phun sap a, ka chhang dawn nge dawn lo tih ka ngaihtuah rauh rauh laiin a ri tawp. A ri nawn leh turah ka ngai a, mahse min lo call nawn miah lo. Ka awmah phone chu ka nghat vang vang a. Ka pu nui suk suk lai te chu ka mitthla a lang uar uar a, mittui tla teuh chungin ka nui var var. Tul lo deuhin kan infawh lai te ka ngaihtuah zui nauh nauh. Duh lo zetin ka thaw chhuak hawk a, phone chu lukham hnuaiah ka dah daih. Ka inlet ka inlet a, mutthilh luih tumin ka mit ka chhing vang vang, awmzia awm chuang lo. Phone bawk chu lukham hnuai atangin ka la chhuak a, vawi khat chauh min lo call chu ka hrethiam lo. Min lo call nawn tur a ni sin. Duh tawk rawh. Phone chuan ka lu ka khawng karh karh a, min lo call nawn tlut tlut pawh ni se chhang tur ka ni lo. Chutih laiin kan kawngkhar inchum ri bawrh bawrh ka hria a, ka room atangin ka chhuak. Lalte! Lalte! Ka thin phur ang lutuk chu a thlawk chhuak dawn tam mai emaw ka ti hman. Nem miah sung che. Ka inhrilh mawlh mawlh a. Boruak hi plate kawkin kawngka lam ka pan a. Enge? Ti vin thak pahin kawng ka hawng thuai. Ka pu chu nui hak a, ka hnar ka hup nghal. Eng rim nge ka hriat hi? Lalte! Nui var var a tiin min lo kuah tum chu hnung lamah ka kat dawrh. Min hlau a mi, min hlau suh. Engtin mah ka ti lovang che. Kut phar hluain a ti a, a meng si sap bawk. Insawifiah tum ngar ngar hi ang. Heta eng ei lo tih dawn? Ka ti hlak a. Thinrim anga ka lang lo a nih chuan min zuam mai ang. Inkhawm turin ka lang. Min lo hnaih leh chu ka tawlh sawn leh a. Min lo hnaih tawh suh. Inkhawm te i sawi ngam zawk elaw? Khatiang chung khan inkhawm ta la an nuih zat zawk ang che, ka ti tawn tawn a. Ka chhungrilah erawh ka khur nasa lutuk. Chhuatah thu hnawk a. Haw rawh, ka ti a, a nui chhuak hawk hawk. Ani pawhin haw turin min ti fo. Aw le, ti supin muang changin a tho va. Ka kuah thei che ngem? Tim daih hian a ti a, en pawh min en ngam lo, a kun ngaih. Thei lo, ka ti ram hmak. Khawngaih takin a ti zawi leh sup a. Ka khawngaih lutuk chu ka hmui hnuai ka seh niah niah. A hmaah ka tap tawh dawn miah lo. Intipa changin a theih loh ka ti chang fak a, ka mit ka khap fap fap. Lalte, haw tawh rawh. Khatiang chunga kan inchhung ei lo luh ka duh miah lo va nia, ka ti leh a nui hak. Engah mah min ngai lo chu ka thinrim tak tak tawh. Pai chawn chawnin min lo pan a, ka hnungah ka tawlh ve hret hret. Lo kal hnai tawh suh. A nih loh chuan ka au vak mai ang, ka ti a, a ding chawt. A phone a phawrh a, ka hmaah lo lek. Ti tura min tih apiang ka ti vek ang. Meng si deuh sap hian a ti a, a din ngheh theih loh avangin a awn a din ngheh theih loh avangin a awn duai duai mai bawk. Enge tih tir tur che ei duh? Ti tura min ti piang ka ti vek ang tih pahin a phone lock screen a hawng a, ka hmaah lo lek. Wallpaper pawh inhnaih deuh a Christinai nen an lanna. Duh tawk rawh. Ka hawi sawn zui a, min tih nat hi a duh ve hrim hrim ah ka ngai tawh. Ti tura min tih apiang ka ti ang, keimah chuan ka thei lo. A thaw chhuak hawk. Ti tura ka duh apiang maw? Wallpaper thlak se, WhatsApp ah block in a number delete nghal se la. A dam theih nan min lo pan turin ka duh. Engmah tih tir tur che ka nei lo. Nangman tih tur leh tih loh tur i hria. Keiin ka tih tir che aiin nangmah ngeiin i duhthlanna hmanga i tih ka duh ber, ka ti a, ka kawh ka aw tham tiak tawh. A kun ngai a, a phone chu ak tha leh. Ka pu haw tawh rawh. Vawikhat mah zu in tawh bawk suh, mipa i nih kha, mipa takin awm rawh. Amah ka en a, ka ngaihsan rukna te kha an kiam duak duak. Hetianga awm hi ka ring ngai lo asin. Lalte! A lo hawi chhuak a, thaw halhin. Ka mamawh che. Mitmeng fiah kek kawk a min en karin a ti a. Ka chang nasa lutuk chu ka taksa na vek thei. I nem thiang lo. Ka rilruin ka inhrilh mawlh mawlh. Haw rawh. Harsa tak chungin ka ti chhuak thei hram a, min lo pan hnai leh a. Ka pu haw tawh rawh. Ka ka mamawh che. Min mamawh lo haw tawh rawh, ka ti zawi sap. Tawngkam vin taka au khum nghek ka duh a, muang changin a inher a, a tlu dawn dawn thin. Ngaihsak lo anga ka la na tul bawk si. Kawngka kharin ka ngheng a, ka awm ka dawm vang vang. Ka thu thla riai riai a, ka mittui ka dang zo leh lo. Eng emaw hleka ka tap ziah mai chu ka inhaw ngawih ngawih. Inah buaina awm miah lo a thlen theih nan ka tawngtai mawlh mawlh a. Min tinna hle chung pawhin a tan ka tawngtai a nia. Ka puitling ve tak tak ta em ni? ka ti chhuak hial. Ka puitling ve tak tak tawh ni ngei ngei ang. Biakin chhungah ka thu ve kur tak na a, ka ngaihtuahna erawh biakin pawnah awm daih thung. Ka nu leh pa ruala inkhawm tura ka kal lo vangin ka inchhir tum ber a niang. Ka pu leh U Marei te inkhawm kal tur ka hmu a, an innuih sun sun riv a. U Maria-in ka pu kut a tawk leh zeuh thin te chu ka hmuh hmaih lo nasa. An hnungah kan kal miau a ni. Christinai pawh duh tawk lo a ni ngei ang chu. Dindin. Phun sapin Sangi chuan min lo nghawk a, ka harh chhuak ve chiah. Mahse, thusawi pawh ka benga lut chuang lo, ka ngaithla liam ve vel mai mai. Inkhawm ban ve leh inah ka haw nghal a, Sunday school pawh ka kai lo. Ina awm hmak ka duh. Ka room a ka luh rual rualin ka phone a lo ri a, khumah ka theh thla thuai. Tun tum erawh vawi khat call mai a duh tawk lo. Ngaihsak lo luiin ka inthlak sawk sawk a, bathroom ah rei tawk fang ka awm. Phone ri ka hriat tawh lo vangin bathroom atangin ka chhuak a. Khum chungah thu in phone ka ban a, data ka on chu message a lo thleng zut zut. Mimal message ang chu ka pu hnen atang vek hi a ni. Noti bar atangin a then then ka chhiar a, I tha em? I dam tha em? Phone off in thawk ka la kawk kawk. Min ngaihtuah tih ka hriatna chuan min tih lawm rualin min ti thinrim tel tun bawk. Min lo call leh a, kawngkhar chum ri ka hre tel bawk. Kawngkhar awn hawn ai min call na chu ka chhang zawk a. Ngati ngei haw daih a, i dam tha em? Ka dam tha, Sunday school kai a ngaih kha va let leh rawh ka ti dam thluam a. Dam deuh a ka be thei chu mak ka inti let ling zawk. Lalte, va let rawh ka tha lutuk. Min ngaithla phawt rawh. Ti tura min ti piang ka ti ang. Keimah chuan ka thei lo, a rawn ti a, a buaithlak thin teh e. Lalte, khawngaih takin min luh tir rawh. Va let rawh ka tih chu Sunday school i kai kim loh chuan kum tawpah lawmman i dawng thei lo mai ang, ka ti a lo nui hak. I bulah ka awm duh. Ngen ngawl tak hian a rawn ti a, ka inseh ruh teuh. Ka ngawi tawp tawh, chhan dan tur ka hre tawh lo. Ka lo lut dawn a nia. Rang lutukin ka hawi chhuak a, ka room chhungah lo ding reng tawh. Engtin ka ti hliai a, a nih tur ang chu ni vek tawh. A smart ang hu in a hmel erawh smart lova a bui chur. Min tih hrilh hai em avangin khum chungah ka la thu reng. Min lo pan sauh sauh in khuma puan awm chu la in min sin tir hmak a. Inai awm pawhin khatiang khan inthuam suh a ti hmuk. T-shirt kawr nghawng zang deuh ha in boxer te deuh ka ha a, hemi vang hi ni ngei ang. Puan hlip in eng ei lo tih dawn chhuak rawh ka ti a, ka ding hluai chu min pawt a. Ka kut thing sawk in min khawih suh, midang room a lut mai mai lo turin min tih kha, i thusawi ngei pawi zawm tawp lo melh ralh chungin ka ti a. Min en lova khum chungah a thu ngawi reng. Ngati nge min tih buai reng? Buaipui tur i neih kha ka ti ta tawp. Rang lutukin min lo en chho va. Lalte, beidawn hmel zet hian a ti a, ka thaw halh halh ringawt. Amah hi nge keimah zawk hi? Luhlul chhuah tlat pawh hi ka hre tawh lo. Anih tikhan lo awm rawh ka chhuahsan dawn che nia tiin ka chhuak zui a. Room ah ka lut ta miah lo va, ka room ngei atanga chhuah ka ngai zawk chu ka nuih te lam lam a za tawh. Ka nu leh pa an lo hawng a, Ka pu chu engmah hre lovin a lo chhuak nawlh ang tih ka hlau hnuhnawh. Mahse vanneihthlak ka ti dawn nge, thingpui pawh in lovin Pu Hminga damlo kan turin an chhuak zui leh daih a, ka thaw huai huai. Room ah ka lut thuai a, ka thil hmuh vang chuan ka ding ren rawn. Tui deuh a lo muhilin a lo thaw sak sak mai. Ka beidawng lutuk chu ka thaw halh ringawt a, room atang chuan ka chhuak zui leh daih. TV hmaah ka thu ringawt a, TV ka on lova, TV en pawh ka phur lo. Ding dawng. Nghaki, mak ti deuhin ka en a, min lo nuih sang. Eng enge i lo tih dawn? A mak thu tur ten min ti dawn lo a mi? Nui varin ka ti a. Thu turin kan han hrilh leh rih. Khawiah nge ka nu leh pa hi? Nghaki chuan a ti a, damlo an kan thuin ka lo chhang. A tawng tam reuh si a ka lawm tawp. Ngati nge min en char char a? Ngati ma i lo kal a ka lawm lutuk. Nui var varin ka ti a, a lo kal hi ka lawm tak tak. Ka hahdam sawng sawng. Dingdawng fellowship chan hma ka lo kal zuai. Englo hrilh tur che ka neih vang a nia. Engmaw? Ka ti hu a, ka thutna dawt chiah sofa ah thu a. Ka kut lo vanin Dingdawng ni ang a tih chuan Maw? Ka ti hluai. I, i nghak i? Ka ti bah nawk a, a sawi sual a ni hrim hrim. Tun lawka ka ngaihtuah a ni lova, ka phur thut vanga sawm che pawh ka ni lo. Hrilh tur che huaisenna ka neih loh thin vang a nia. Nang, nang chu ka thian i nih kha. Ka hria lawm. Ka hrilh lawk loh chhan che chu Ralte chauh i duh vang a nia. Ralte ka ni si lova. Inthlahrun hmel tak hian a nui suk zui a. Mahse Ralte lo lakah pawh i thinlung i hawng tho va. Ka tan pawh hian min hawn sak ve rawh. I ka kut ka la sawn a. Tuna min chhan kher ka phut lo. I ngaihtuahna buai dawn tih pawh ka hria, ka nghak thei che. Nghaki chu ka en mawl tawp. Engtin nge chutiang rilru ka laka put theih zawk le? Nghaki, ka thian hi chan che ka duh lo. Min chan dawn hleinem, i thian ka ni reng tho dawn a. I thian ni reng chung siin inlaichinna thuk zawk ka dil mai chauh che ni, Nghaki chuan a ti leh dap dap a, min ti buai vek. Engtin nge ka tih tak ang? Ka hmaah leh room lamah eng hi nge maw thleng ta le? Nghaki, ka sawi kha, ka phur thut vang a hrilh che ka ni lo. Hun rei tak chhung ka thup tawh, ka rilru ka hrilh mai che lawm. Min ti buai a nia. Ka hria lawm ding dawng. Tunah min chhan kher ka phut lo ka tih kha aw. Ka kut rawn vuanin a ti leh a. Hun rei tak chhung ka lakah rilru hran a lo pu tawh tihna a ni a. Tunah min hrilh chauh a, lo dawnsawn dan tur ka hre ta hauh lo. Surprise pawh ni tawh lo, min run hi ni ber. Nghaki kal hnu pawhin ka thu ngawi reng a, ka thluak hi a thi emaw tih mai turin a ruak vek. Ngaihtuahna buaiin a ruak vek. Buaina a inchaw be chho zut dawnin ka hria a, keima thiam loh vang nge ni dawn ni? Room ah ka lut a, khumah ka pu lo awm tawh lo. Ka hnung lam atangin min lo kuah thut a, ka phu chiang lutuk. Min ti hlau alawm, ka ti a. La thinrim khum reng tur ka nih laiin tawngkam nem ka la hman khum thei zawk chu nia. Ka awm dan pawh hi ka hrethiam tawh lo. Mahse muang changin min thlah a, Mangtha ti supin a chhuak zui. Ka dinna ngaiah ka ding ngawi reng a. Min mangtha thu sawi a, ka lungchhiat rualin hlauhthawnna in ka khat. Min mangtha hlen tak tak ta se engtin nge ni ta ang? Bawihte i inkhawm lovang tiraw? Aw khawm lovang ka ti zawi sap a. Ka nu leh pa kal hnuin room ah ka tawm leh daih. Nghaki hnen atangin call ka dawng a, eng vak mah sawi hman lo. Keimah zawkin lehkha zir ka duh thu hrilhin call ka ti tawp daih. Tumah ka be chak lova, mahni chauha awm ka duh rih. Lehkhabu phawrhin zir kan tum a, ka bih ngawt ngawt ringawt. Laldintluangi ka nih hi, ka ti sap a. A hma anga inring tawk tak ni thin. Phak ang tawk ka huaisen leh tuarchhel em em kha nih leh ka duh ngawih ngawih. Ka nu leh pa thuam ka hriat chuan room atangin ka chhuak a. An hnungah sangin a lo zui lut ve. Hei, mikhual kan lo hawn sak che a, nui sangin ka pa chuan a ti a. I inkhawm loh chhan insawifiah tir tur che in ka lo kal a nih hi. Zan lam te chu ka inkhawm ngai hleinem. GKP Fellowship alawm ka sawi. Hla zir ve u ka rem leh si lo, Sangi chuan a ti nang nang a, ka nuih sak ringawt. Ka room ah inzui lutin khum chungah inhmatawnin kan thu a. Ka room ah hian thutthleng a awm lo va, khum chunga thut a ni mai. Chu bakah nghaki chiah ka room ah lo lut thin a. Thutthleng hun lam reng ka ngaihtuah ngai lo. Fellowship chu ka peih chiah lo alawm, bakah ka zir puitling si lo ka ti a, chhuan lama tlin loh thu min hrilh nghal zat. Ka hla duh ni vangin ka zir hram hram chauh a ni a, chuti ni lo se zir chu sawi loh ka ngaihsak dawn lo hrim hrim. U Sawmte nen in inkar hi tha em? Fellowship te khan a lo thleng tlai sia, chu bakah a zawng deuh reng pah leh nghal che a, a khawngaihthlak zawk. Sang, kan inngaizawng hleinem. Maw, dawt sawi lo mai teh. Min beng hlak zui a, dawt ka sawi tawp si lo. Ka awih chuang lo aw. In inhmu thiam lo deuh a nih ka ring, inrem leh vat ang che u. Sangi chuan a ti dap dap a, min vo pah deuh nge mawni? Kan inngaizawng lo tak tak alawm. A sawi i hriat kha chu midang a sawi na nih kha ka ti nang nang a, awih lo deuhin a ner sawk. U Sawmte bakin Lalte tiin a ko lo che. A koh lai che pawh ka hria lawm le, a lo ti ve tlat. A thusawi chu ka aw vel ta mai mai. Ka sawi thui pauh leh min hnial kalhna tur a hre ve ting a ni mai. Naktukah ka zin dawn asin. Khawiah ka lo ti thuai. I u Hliman a thawhna ah hna min hmuh sak a, thawk turin ka kal dawn a tih chuan ka melh ralh. Ka u nen in inbe tha leh tihna mi? ka ti a nui hak. Inthen mah ila, inbiak loh hlen tur tihna ni chuang hleinem. College kal ngawt ka ning a, hnathawh tur min zawnpui turin ka ti lawm, a ti lang lang. A nui sun sun a, hnathawh tur a hmuh chu a hlim nge nge nia, ka u nen an inhmuh leh theih dawn vang. Khati khan min en suh, engmah a thleng lo vang. I u te chuan min duh tawh teuh lo, a ti nang nang a. Ka u chu la duh deuh tihna maw ni le? Ka u pawhin a la duang che, ngati ngein inthen? Chik zeta enin ka ti a, a sawi hma chu ka kal tir dawn lo reng reng. A kum tel fe lo haw tawh lo va, phone kal tlanga inngaihzawn te chu tunge peih reng bik anga? a ti lang lang. A auin a au a ni ber. An inthen chhan chu va ho leh si ve, mahse awm ve tho. Phone kal tlanga inngaihzawn reng chu hmangaihna tak tak a awm loh phei chuan hmangaihna tak tak te ka ti, ka zak e a. Sangi haw hnu chuan mu turin ka inruahman a, ha nawt pahin darthlalang ah ka in en vang vang. Ka rilru ka ti pau khauh tawng a, school kal a la ngaih tawh vangin ka pu hmuh ngei ngei a ngai dawn. Chutah pawh chuan zirtirtu a nihna ang chauhin ka en tawh ang. Ka ti thei ngei ngei ang. Saruh ai te chuan ka tum a ruh zawk daih. Bathroom atanga chhuakin khumah ka thu thla nghal tawp a, ka rilru hnual vang mai maiin ka taksa pawh chau va. Ka rilru hlim erawh chuan ka taksa pawh chak tha ni mai. Keimah kha ka ni leh dawn ti sapin khum atangin ka tho va. Ka room tukverh hawngin boruak ka hip lut kawk kawk. Ka thaw chhuak leh ham ham thin a, ka rilru pawh harin a hlim ta deuh. A hma atanga lo tih daih tawh tur hi nia. School kal tura ka insiam pawhin nuihna tur hlir YouTube ah ka ngaithla a. Rilru kaptu reng reng awm lovin school kal kawng pawh ka zawh. Ding dawng. Nghaki ka hmuh chuan ka kuah chung chung a. I tha maw? Hrilh hai deuh a tih chuan ka nuih var var. Tha lutuk, hetiang hian ka la tha ngai lo, ka ti lang lang a. Mak ti deuhin min en tlawk tlawk a. Tikhan min en reng suh ka awm i ti nuam lo. A banah ka beng hlak. School i kal hma in rawn hmuh che ka tum a, mahse kawngah kan inhmu ta sia. I van fel tak tih pahin ka kuah leh a, ka inlak hran hnuin Nang ang thian ka nei che hi ka lawm lutuk, kan kal tawh nge? Nang pawh kal tawh rawh bai bai chungin ka ti a. Hawi let tawh lovin ka kal nul nul. Engtikah mah ka chunga rilru put ang kha ka pu ve theih dawn ngai lova. Chuvang chuan ka thian tha ber, ka thian chauh a ni tih ka hriat nawn tir zel ang. Third year i lo thleng. Hmangaih a chu ka melh rawm rawm a, a hming min phuah sak hi ṭhing lutuk. Vawiin chu class mumal kan neih ka ring lo. Teachers day atana inbuatsaih leh hun a ni dawn a. Hruaiin a ti lauh lauh a. Class tina CR ten chhuak thin a, anni ho hian hall decoration pawn buaipui vek a, an hah ve thei ngawt ang. Hruai sawi ang che in first period atangin class mumal kan nei lova. Bengchheng lo tur erawh chuan hrilh ngun kan hlawh ber. A tawpah phei chuan Pu David a lo kalin dawhkan bawh a muhil vek turin min lo ti. Tunah bawk nghal rawh u. Thinrim teuh chungin a ti a. A ru ka nui kur kurin dawhkan ka bawh a, a thinrim te lah hi a hlauhawm loh ve ropui sia. Kan ngawi ta diak a, classroom pawh reh tlawk tlawk. Pu Sir David-a a kal tawh ringin ka tho va. Het! a ti fiak nghal thak. A la kal aw zawng lo. Sir, ka muhil thei lo, ka ti a. Mu mai mai rawh. Zan khuaiin phone i khawih kha, i mut a chhuak tih ka hria. Lecture pe cheu ila chu in mut a chhuak leh hlawm ngawt ang, a lo ti charh charh. Zan khua a phone ka khawih loh zia a hre lo mai mai a ni. Ka net recharge a hun tawh a, message ka dawng thei chang chang tawh ti ni. Recharge ka la duh lo a, phone khawih loh ka duh rih zawk. Pu David-a chuan tiang kengin mu turin min ti a, ner salh salhin dawhkan ka bawh thla leh riai riai. Leng dang ngai lo teh in leng dun zel ang aw. Mipa aw tham chhelh chhawlh hian a lo zai al al a ka nui hak. An zaipui zawm a, mipa deuh vek an la ni zui. Sir David-a kal tawh niang. A hnuah hmeichhe ho pawn zai a. Kei rawh ka la tho chhuak peih lo. Mi chhing vang vang chungin ka ngaithla a, an sa lungrun nasa mai bawk sia ka lo feel ve veng veng thei. An sak zawh chuan vawikhat leh ka ti an sa leh dual dual a, dawhkan ka bawh leh daih a. Kei lo pawh dawhkan bawn la tam. Kan CR ten awm lo bawk a, zai hmasa ber tu aw tham chhelh chhawlh nei tupa chu biak dik a ni tih ka hre chawp chilh. Kum chanve dawn chu class khatah kan awm a, hming hriat a lawi pawh ka nei lo. Hla dang dang an pakai zel a, Hruai leh Zami pawn phur nasa tawh lutuk. Move back, move back kha kan thiam em? Ka au hlauh lo a. Eng hla nge a? An lo ti hu. Ka sat chin a. E, an lo ti leh duai a. Kei pawh chuan ka zawm. Leng ngha thu rawt. Hruai te ho nen action ten kan sa a. Midang pawn lam nasa mai. Teachers Day ah hian zai veng u. Kan zai thiam hlawm em mai. Chaw bi an a tih chuan nangmah te khan i zai dawn nia ka lo ti vat. Senior thu te chu kan hnial ngam nang chaw bi an min lo ti a. Awi ka ti hliai an nui huah huah. Kei pawh a nui nasa sa ah ka chang a, huat a thinrim theih pawh a ni lo. Ka ni nge a senior chaw bi a chuan min lo ko al al zui. Chhur bur ngawi mai mai rawh ding hluaiin ka ti a, a nui huah huah. Zaileng u hmeichhe pakhatin a lo ti a, nui kur kurin kei pawh ka thu thla a. Leng dang bawkin bul an ṭan leh a, ka la ngaihthlak ve lo vangin ka hre lo tluk a ni. Mahse chutia an sak an sak takah chuan nalh ka ti ta phian. Ka thlang nawn tlut tlut bawk nen ka sak pui thei ve ta hial mai. Min hneh em em mai lehnghal zahthlak te tein. Break dar a lo ri a, break lovin la zai ang u. I duh leh nangmah khan zai rawh. Chaw bia chu an lo ti vin hlur a, ka khawngaih reuh lutuk. Leng ang tih paihna darah ka kuah a. Khawiah a tih chuan science block lama kan len tur thu ka hrilh a. Kan pahnihin inkuahin dak vah chungin kan kal a. Min hmu piangin min nuih zui kur kur zel a. Bromance kan nih hi Chawbia chuan a ti a, kan han inset ngei a. Van Ropuia te class ah kan lut a. Senior kan lo lut ka ti lauh lauh. Class 11 chauh an ni a, min hnial vak ngaihna an hre lo. Third year i nih hi. Keini senior ai pawh a senior double i nih hi. Nui huah huah chungin Chawbia chuan a ti a, ka ner nawng ringawt. Ka hui pap pap ringawt. Huat theih si loh, fiamthu mah ni se, a dik tho bawk si. Kan class pana kan kal leh lamin ka pu nen kan intawk thut. Morning sir, kun zeuhin ka ti a, Chawbi a pawhin a wish ve. Chawbi chu ka kalpui nghal nal nal a. Sir tiin ka ko leh a, mak ka ti leh ngawt ang chu. Sir tih hlirin ka ko tawh dawn tlat alawm. Taka u Dindin, min u kher suh, ka ti hlak a. A nih Dindin love bite kha. Love bite a ni lo. Lalhruaite khan dawt an sawi a nih kha ka ti hluai. A ner sawk a, a awih loh thu sawiin min la chhaih zui ve khang lang. Naupang te te si nghal tha reuh lutuk mai. Lunch break zawh period ah ka pu lo lut a. A chhe lo thei e. Hruai leh zamin insik hlawk hlawk ka en tha duh miah lo. Ka intih pau khauh kha tul miau va. In thiante han zir san a rem si lova, enge kan ti ang aw? Ka pu chuan a ti lang lang a. Sir, projector hi hmang tangkai ang u, mipa lamin an lo ti a. Ka pu chu nui sukin a bu nghut. Projector chu white board a chhun eng va a, enge kan en ang? a tih leh chuan Bahubali an lo ti a, ka pu pawh nui chhuak khawk khawk. Chu lo a dang. Sir, class kal tirh laia thla kan lak ho kha en ang u, hmeichhe lamin an lo ti ve bawk a, mipa lamin an lo hnial ve nasa bawk. Ka pu chu buai ngang mai, a phone a thai kual a thai kual a. Dui ngah bawk sia aw, a ti lang lang. YouTube atangin gallery ah chutiang reng reng chuan a buai. A tawpah gallery atanga chhuak tur chu ka thlalak pakhat projector atangin a kap chhuak ta. Ka thin phu rang lutuk chu ka thaw hlawp hlawp thei, mahse ti bo leh vat. Ka hmu chiang hle thung. Keimah ngei a ni, hla zir zan. Cooler bula keimah chauha ka thut lai, keimah ngei ka ni, engtin? Dindin i tha em? Hruai chuan min lo ti che dat a, ka that thuin ka lo chhang. Ka thlalak a a phone ah awm a, ka duh lo kher mai, duh lo tak ka ni. Ka pu phone a thlalak awm delete dan tur ka ngaihtuah rauh rauh a, ka duh lo lutuk chu ka thin a rim hlur tawh. Lalte, ka bag ah lo pawt a, ka tal laih laih. Min thlah rawh, ka ti a min thlah duh chuang lo. Kan venga school atanga haw lovin haw hovin min kal pel zeuh zeuh a, zanah pawh ka la duh tawh lo. Min thlah duh kher lo leh nghal. Sir min thlah rawh, seh chilh nawkin ka ti a, sir ka ti chu lawm lo ngang mai. I mizia hi tha miah lo ania aw. A tha mah mah zawk. Ka mizia hi ka duh teh mai ania, ka ti ve hlak a. Vawikhat mah kawngah mipa kuah chung kuah chung chung tawh suh. Zawi tak si chang fak hian a ti a, ka nui hak. Sir, school compound ah em kan inkuah hleinem? Inkuangkuah thanin melh kar chungin ka ti a, a rum nghut. School compound ni lo mah se, school uniform i hak chhung chu zirlai angin i awm tur a ni, a ti leh khauh. Min hrilh satliah ni lovin thu min pe zawk hi ang. Ka lo hre tawh ang, ka ti leh a, tal pit thutin ka kalsan nal nal. A duh dan dana min awmtir a tum ziah mai. Ka duh dan danin ka awm ve ang. Ngaki ka kuah lai kha min lo hmuh tih nan i chek ang a, ka duh leh ka kuah ang, a thu lo em mai a. Nilai ni khi Teachers Day a ni tawh a, pangpar leia tu emaw ber pek ve ngei ka duh. Tunge ka pek ang tih erawh ka hre chuang lo. Ka pu kha pek ka tum ber a ni a, a buai chuar vek. Engkim mai hi buai vek. Tukverh ah dingin thawk ka la kawk kawk a, ka rilru tih thawven nan comedian search ka ngaithla daih. Lehkha zir erawh a lang lo chiang te sin. Ka pa office kal hnuah in atangin ka chhuak ve chauh va, ka pa hi car pawhin kal mah se pawi ka ti lo. Kei rawh ka la chak tha a, chu loah school kan thleng hma dawn lutuk a ka duh lo. Tuna ka thlen hun pawh hi a hma ka ti tawh nia. Waiting shed bulah nghaki nen kan intawk leh a. Lo kal ka tum asin, inah lo awm tur che lawm. Ka awm peih tawh lo alawm. A thu hrimah lo kal zia tawh suh. College ah te kal ta che, ka ti lang lang. School thleng ka lo thlah ang che lo kal rawh, a ti a, a inher zui nghal. Chuan ka tum laiin, Lalte, ka phu chiang lutuk. Khawia kal ngei tum a? Ka ban rek ah hmer nghal a. Ka duh duh naah ka ti ve hmak. School kal tur i nih kha. School lo hmun dangah kal hlek suh. Thip zeta min melh ngur chungin a ti a. Ui chu ni se seh tuma min veh pahin min bauh nasa ngawt ang. Kan leng lawk dawn alawm, nui sakin ka ti a, a bek a pawng tawlh tawlh. Sir, min ti na ania. Min hmer na lutuk chu ka ban rek hi bung thei dawnin ka hria. School i kal ang, ti hmukin min kalpui a, ka chang ve tlat thung. Min thlah rawh. Duh tawk rawh. Ngatinge ka thin tih rimna tur ngawt zawng a i awm a? Ka hmui hnuai ka seh niah niah a, min an khum vak ringawt zel mai. Lalte, ka mamawh che ka tih kha. Ngati ngei hriat thiam theih loh. Ka bialnu i nih thui sawi ni lawm ni? Ka lu dawmin a ti a, beiseina beidawng tak meuh meuhin min en kar mai bawk. Mahse ka nem tawh dawn miah lo. Bialnu maw? Hmanrua tan chauh a i bialnu nih ka duh reng reng lo. Min mamawi tih pawh ka taksa khawi duh vang chauh a nih kha ka ti vei tawn tawn a. Chutiang a ni lo, a ti zawi sup. Muangchangin min thlah a. A ni ngei alawm. Min mamawh huna i bula ka awmin ka taksa i duh tawkin i khawih thin a nih kha. Eng ang in mamawhna nge ni ngai? Mualpho takin min la siam zui a. Ka nui hak. Ngaihdam dilna tun thlengin ka la hmu lo. Chu ai chuan min la ruih khum zui a. Ngaki chu ka pan leh a, scooty ah chuan lawn kaiin ka lang ka ti sap. Ka pu chuan rilru na tih hriat tak hian min thlir zui vawng vawng a, Ngaki hnenah chuan school a tlan lut lo turin ka hrilh a, an in lam panin kan tlan ta zawk. School ka tlan bo dawn tihna nih chu. Ka nu leh pain an hriat vaih chuan min vaw duh ngei ngei ang. Chhunzawm zel tur.